Kan tawrh ve a ngai. Ziaktu Sangte Ronald, Luka Bungkua chang 23 leh 24. Tin amah vekin mi zawng zawng hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan anga, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin chumi ngei chuan a humhim ang. Khawvelah kan la awm miau a, kan tihna chhan ber tur awm nia lang chu natna te, lungngaihna te, harsatna chi hrang hrang leh thihna tawk vek thei kan nih hi a ni. Hetih lai karah hian sual vanga kan tawrhna zawng zawng hian hrehawmna nasa zawk min thlen thin laiin Krista a chawl tawh te tan erawh Hrehawmna ah pawh thlamuanna a awm thei zel mai hi a hlutna a ni. He leia kan la cham chhung hi chuan harsatna paltlang tur hi a awm reng dawn. Hemi avang tak hian Lalpa chuan engkimah a mite hi a hauhin a Thlarau Thianghlim chuan a awmpui reng thin. Pathian leh a Thlarau Thianghlim chu kan hmuh loh avang hian amah a intuk luh tawp mai hi kan ngam lo a nih ber hmel a. Hreawm hlauh avang hian kan hmuh leh khawih theih lamah hian nawmna kan zawng ta mai thin. Hmu lova ringte chu an eng a thawl e tih kan hmuh ang hian Isua hun lai ang lo takin tun hunah chuan chenchilhtu thlarau Kan nei tlat tawh a, amah ringtute chhunga thlarau awm zarah chuan rilru reng renga hriat sen loh thlamuanna chu kan lo chang ta thin a ni. Nun nuam neih tuma khawvel lama kan tlan hi bumna a ni tih hi kan hre lo der fo a nih hi. A tawp a che hle dawn tih hre mah ila kan um lui tlat thin si a. Lalpa avanga tuar ngam lo te hian he leiah ngei pawh hian an tuar nasa daih zawkin hun lo la awm turah phei chuan chatuana tawrhna a ni tawh ang. Kan hmuh loh Pathian tana nun thlangtute erawh tawrhna phena malsawmna chu changin an awm a, nun tam neiin thlamuanna nen harsatna karah pawh an lo awm tawh thin. Hun lo la awm turah chatuana nunna chuan a la hmuak zui bawk si a. Sual vanga tawrh tho tho ai chuan Pathian remtih zawnga tawrhna hi a thlan awm daih zawk a ni. Thih thlenga tuar peih te chu nunna lal lukhum khumin chatuanin hreawm leh nat, rilṭam leh tuihal engmahin a tihbuai theih tawh lovin khawngaiha min chhandamtu Isua kiangah nuam zawng zawng chenin hlim tawp awm lovin an leng tawh dawn si a. Sual bum hian i awm tawh lovang u. Kan dam chhung rei lo te ah hian Lalpa tan i lo nung tawh zawk ang u. Luka Bungkua chang 25 leh 26. Mi in khawvel hi a pumin nei sela. Intiboralin emaw intichhe si sela, a tan enge sawt ang? Tu pawh keimah leh ka thu zahpui apiang, mihring fapa hian ama ropuina nen, a pa ropuina nen, a vantirhkoh thianghlim te ropuina nen a lo kal hunah chuan chumi chu a rawn zahpui ang. Lalpan malsawm cheu rawh se.